ole hei zanin chu request atam awangin zanlai pelnu curfew duty boto nu te mai ngo chu tiang thulama chuan enge aizol dai le aizol khochung vela hian thleng ti hi kan ron lan tir dona kan han en kual dona tuna hian hei Falkland kan tlan thlame ka hei helai a hian mi som velan lo thu khoma bike nen an thutlar thap maya kan din chil lo mayanga veng chung mi ten lo nianga phim Korea ngai ve shim shima ke mani tan po hian kutin thak mai hre lo te hin lo oma lo om em mani mai hian kan ni thin sia ti hian an suk thlaze la BS farm kan thleng thlat der to at mosi agencies kan pel tha helai a hian zanlai vela an soi na sakhop mai request kha tam em khop maya helai le tuna kan thlen na tur phei hi chu turu tak zideu hut reng angan soina mun kha ni a kan thlenga kan bel chiang ang enge thil thleng enge lo om reng ti kan en chin don ani le chu kan thleng chi a lir thei mu tur pakhat maum lowa mihring an awm mi a lo boka tuna hian dar khat le chan ve ania mu tur an wang khop mai hei kan dinga thla te kan la kuala mu tur an awm mi a lo mai heta chuan helai mun hi an tam thin khop mai an ti na mun kha nia zanlai zingkar thengin kalro ti khame comment a khana tam khop mai a karon ti hlo tlinga helai hmuna chuan anom lo phota hei inri ni zan ania tuna hian helai hian trak pali velan ding ani hi katlan dan hi aspi thia sang lo thin khop maya ka hmu chiang thin khop maya kong dung le a che vel hi chu itlan chak khimin ti thina tian fast forward tin kan ti le mai nga chan chu ari du lu to ka kong a thui tham sia video thui lu tuk lo nan kan tianga an tlan zung nga kan ti zung nga ti hian are roi khop bai khi ta peng bula thian ho somvel bor lo thu ti lo kha chu han mu ka nei lo khop maya an wang ani mi hrim hi mo helai hi ITI peng chho thlen don che khania helai hi chon mu zau hi ka nei thina ma pon sulai peng thuam vel bora son ta hian an thu khom lai thina an om ve lai thina helai chu ka mu chian ve thin na pol takania an focus deuh kherani kha ase tuna chuan om lem lowa ti hian kan tlan phei zelanga 0 point lam salem veng 0 point lam kan pan phei don ni ti hian kongdung a clear thang reng khop mai han moi lo takat khosai mo han mu tur kha keima chuan kala mu chi alawa henglai te po in alo tam to khop mai hei mihring an lo cheng tam to khop mai hei a khopui tran to viau ni helam po hi helai vel chu kan the theuanga party thang deuh phei kha chuan a hma kha chuan party na hmun ani thin khamo henglai hi re ta khop maya tun hma chuan a lun thina keipon ka hria kan sei du hrim chu kalkol vak ngai lawanga hian mi comment a hian min ngai thina a positive lampang ngar hi ka chui ani berani tuna ri hi chuan ka kalkol nem khop maya ka kan na wang hrim le go something ka themi ka channel wang ka chhuah po hian dar ni dar thuma ho hi ka nga khop maya kholai hi chu fang tam ber pol hi kanin ka hria chuwang chuan keima mu dana tanga karon soi thin ania
an chu ti lut tuk hi chuan a lang sar anga hi chuan mu turanga mawi lo em hi chuan om thin lo ni o ta hian kan ding lok anga thil soi tur oma hei salem veng ani a helai a hian manzana kan thian te motor an thlang lok kon in ani a lo chu chevek maya voi thum ngot chut chiatin oma dar thlang ve zelo khop mai an la chui chuak theiri lo ani mela an chui chuak thei emang chu mo asol thla khop mai kha tiang kha chu chut satlia mai pon lawa chetak mai kha nan lo chuwa voi thum ngot mai kha hun in ka hlat lo te te a ani a tichuan helai hi salem 0 point ania mi mu toram lo emai so takan tlan pheyanga silai muala Trinity Hospital bulthleng tlan kan an tum chinange tlang lo ila fast forward ati lo in video hi rei lutuk dona ti hian rang deuh hlek hian alang thei thowa camera eng fia kel kol tur hi chon eng turu hi lo ngai khop maya motor light two wheeler light veli chu du thu hi lo sam tok lo khop mai helama po mu turan wang khop mai rin a in aizol khopui te kan fang kwa langa zanlai a enge thleng thin enge aizol khopui din mun hi duty om lo nuwa kan endon ani tian kan fang phei zela mulo hi chu kan ni big thin lawa ka kal hian ni danga chuan ton fu zeu chang hi chu kan nei ve fo maya ma se tam u chuak hi chuan ni thin lo khop mai mit ti kham ngoi turang hi kala tong fu lo ni berin ka she ke ma hian ton o voi ni emoni vel chu ton ka nei ve to a chung bak chu han ton atei nem pol takhi kania right nuam ti chi hi kania te equal na samai hi kania ke ma te ringot po zan lai po wak chuak pe thin hi kania chu wang chuanin aton hi chu atong nem pol le a chuak awak chuak nem pol le bo ruak shep ber pol tura hi jong ka in ngai ve ani in comment tam takte po kalo muwa khami in zuar chungchang te po kha ka shet thowa khang kha chu online an lo ti lo kha chu an mani thu ni to sela ka tia ka kal chan ber zo kha chu khalai mun vela kha chuan khanglai muna khan mu turan tam lut tuk an ti khaza thla ka ti ema ka oi lo boka kami fin fia kal khania Trinity kan thleng pe mishing pakhat ma kan mulo wall beng salem veng ni an kara kan wall beng road phei bi ka chuan ti hian kan let lenga kho chunga zodin treasury vel po hi an la ring hlel thum maya video comment ka hmu hian kan en let zelanga heng lai hi ngai zel kham phei kha niya bus den thap thup na kha niya heng lai po hi are khop mai kan thleng phei trandona bus din na kha kan soi le du bok chu mitam zok khanin zu le rui hlo ngai thei ta veo han min ngai ani mela angai thei lo ber pol hi kania zokin ma se a positive zong hian thlir sha mila an in du'a a lo pon in tur an zong ngei thowa in nge an tum thowa a in tu te hian a hun le mun ria sela boina siam lo sela chu kan him tlan zok na tur nin ka she polite takin in sela ti hi kadu thu sa mania ke ma hi chuan zu in lampang ang hi chu an siang en shatu te hian angai thelo ber pol hi kani zoka ahun lawa ahun le mun ni lawa zu in ngat pe hi chu ahun le muna khak mai ching hi kani ke chu ti deuh pop chi hi kani ke ma shim hi chu ani an soi dan vak he ka thiam lem lawa ti hian kan fang kwal zelanga are tlok khop mai aizol zanlai vela chuan
helai chu mi thin lo nei ni mo veng hlui area ania mi thin lo nei ani kha je lo hle mai helai mun vel po a fel fai hle ni a fai fel fai takani a fai duak mai ni mu tu reng reng anom lo ani deuh top mai heng lai zong zong a hian helai hi ni dang chu ni se sumon dinganga za jing chuak tur ho zan an rek thina ta hian a fai ma ani a za thlak zawk zanin chu khopui dang ngai to chuan dik taka sei chuan ka sei du chu kan fel fai em hi katia chiat na lai tam tak kan nei ama se that na lai hi tam tak kan nei ve boka pathian zong mi tam tak kan nei a chuti lai sual ti mi tam tak kanom bokani zirtop zana aizol khawlai a hian enge thleng en role ti hian thalai tam tak an tam khop bai pathian thu soi ngai thatu le pathian factory he tiza thi kan kal khom the ni aro pui sin misual tlem te kan hmu thin anga tanga thuthluk na siam mai lovin bicha tamzok te hi chaw phura fui phur sau sawa midang pathian lam ngai sak lo mi te hroi lu turin tan kan lak zok khi apoi mo khop mai hemi zan hian speaker hian kathil vei deuh mai ron sei chu nei lau maya kalom khop mai aizol khodaya curfew ina huam lo chin ti mai ang chu tianga chuan tlero lam muwa kar bula mo kha soi chun zom ta thalai te hi pathian lama kai hroina dur he tiang thil tha hlimom takan buat sei sakani lo chuan setanana buat sai sak don tho atiani aman dik tak em ka ti kha ka chu setana hiana buat sai sak tho thalai te hi mo eng ti kong zong po hianin hlim le nuam taka hun thol taka zalen taka man na turi kan zong tho chu wang chuanin ko shane mo ko sarkar mo hianin thalai te hlim taka pathian lama kanin kai hroi theina tur he tiang hun a tam zo hi buat sai ngai ka ti hle mai